Madam kai te warta po Madam kai chu afanu chuan theilo khe sakmol mulin alei sakani thule ni tin pakhatal eizia turin alo shil meka liu jeng te churun thleng phei ve in Madam kai fanu chuan alo chi bai wata Juan ji ani thule doctor ning le doctor ruan an yang mo ti in azot le ta anu thataka anlo zaya wang chuan lom thu te soi ve hlutin ser thlum arun ken te chu pek ve atuma ma se liu jeng te chuan anlo hnial thunga Juan ji bok chuan Guangzhou lama na thoka omchin thu soin a unau pan insum theina anei vak lo thu te an sunga har satna alo thlen ani chuan ti in ngaidam te chu adil saka liu jeng le doctor ning te po chu an ngai a chata deu Madam kai po afanu a mu chu a hlim hle boka warden chwasan nu chuan doctor ning kutsil na bula chuan liu jeng chuan a una panen chuan engtin nge anin anlo em thei ti in asoya Juan ji chu a fak viawa Juan ji kha tu emo kan mu to ang riau itive em ti in a zo zui bok I mu to nu ang itive em ti in a zo non le a doctor ning ero chuan kutshuk ro pa chuan poisa chuang liam man tur anei tam talu tukem ni ti zo tin ka te na hi ti hniam le ka ngai dan hi ka thlak thei ring su ti in lo soi le liu jeng la chuan a soi om ja shi ho lo chuan lo pom ve thliamin zirtir tu khau tak chuan zirlai hlotling tak asiam chuak thin alo ti zui le a doctor ning bok chuan ka thopui ten an mu phei chuan thilakal dik lo vek thei ti shilin akal sun zuya ani chuan sana chung changa asoya liu jeng la chuan zirtir na apipa ngai alo ngai thunga office a alu le chuan doctor ding chi alo oma tu ma an om lo bok nen doctor ding chuan doctor ning office dokan ma a dingin sana kha adu zonga ni empty avazo tamia masi alai vele deuti ero asiat doctor ning chuan sana lo da tu kha ama emni ti in lo zot ve thonga doctor ding chuan ani thu soin alei sak chan chu hun rei taka changa alo du to thule a birthday present ni pa forma a pe ka ni thu chu asoya doctor ning chuan ada na achanga phorin adang anei thu shilin pek le ta tuma doctor ding la in ata na alei sakani thu chu alo soi ve tlat bok doctor ning bok chuan atum na alom thu shilin a hun le theina te chu nalama mangchang kai tur so ka shilin het yang thil chu lo mai khoral lo turin a shil zui bok doctor ning chu aril ru chu anat mel hle a adu velawani pon a poilo thu le ma se midang ngai to na chu thil dik lo ang maya ngai lo tur shilin sana chu la in a chhuak zuya liu jeng ron lu tur nen anin tok zui bok nen liu jeng pon a mel zui ve wang mai liu jeng in doctor ning pe parawa sign tir la chuan sanadan na basketa card chu mo in la chhuak in a chiara doctor ningan lekha arun pek le pa chuan lompuina hlanin akal son zui mak doctor ning chuan chiar ve in he sana hian ka thin lunga entira dingi yan ti alo la insia kul zuya liu jeng po a dokan ma a chutum bur mai doctor ding tan chhuak kha building po na doctor cheng nen an la in su zuya asana bom po a thlau zui bok thu haute ya avin le she bok a kiara sakin atlan son zui ta dai doctor cheng chuan idu to lawem ni ti awin sana chu alaka nga arun chang to bok si lo nen ani chuan ka nei mayang kalome tia awle shamin nui sangin akal son vele ta sham zana chuan liu jeng le doctor ning chuan operation nein anzo chuan chawmel zatin anron inzui chuak le naknaka anin ti fai zowa department room a anlu chuan alo thim khup mai doctor ning chuan engwanga light off nge an ni atinwa no a liu jeng pon a thim thu chu alo soi ve bok chulai tak chuan run engle thutin birthday cake kengin an department doctor le staff house chu anron inzui chuaka anzai zui bok doctor ning po anui ta top happy birthday la an sakzo lam chuan doctor ding po ron lut ve in
arun ding ve rana an sak zo chuan doctor u te chuan doctor ding kalna chu lo zo tin engkim ro man tu chu tinge I kalbo le dai ti in an chwa chala doctor ding ero in ka om ve poimu em ni doctor ning tan chuan om ve lo ang ka ni thawalom lo ti makin ado kan lampanin awa thudeu tlata doctor ning bati chem hlum tur wish siam tur an ti chuan an vaya siam hawalo ro thunga an ti haule an wish anin zot nga sap sapa doctor ning chata ka na a tho thei nan te anui ve fo thei nan te an ti nuk mai doctor ding chu an va zot le shama ka birthday po ni lawa engwangin nge wish ka siamang alo ti deuh mak ma se an zot lui zel thawa atopa kumthar lo thleng tura doctor ning ka du to lo na turin ati mak chu doctor ning po anui ve suk mai liu jing an zo ve ero chuan an du thu sam zong zong a thlen dik theinan alo dil ve thunga lim takin bati chu an chem hlum hau ta bok doctor ning chuan an laka a strict lang pui thu te a chan po be se na sang taka nei wanga ni thu te soin min hwati ka she chin thawa a chang chuan an hwati angai to ve fo chin thu le hetiang takalar hi a be se phak lawani thu te chu soin a wang ve pa boka lo nui hakha khlomin an hmangai thu soin ke kan zai chhun zom ngal ke zai zowa thla te la zui le in an hlim tlang hle a liu jeng phone lo rik chuan beturin akal sun dewa Mr. Ju alo ni an ina om thule anu le pa in dinner ei tura an lo nga don le don lo zo tura ati thu chu alo soya an bang don tem ti a zo zui ngal liu jeng chuan an ban to thule traffic jam lo chuan darkar chen ve nu vela in a thlen tur thu chu a soya Mr. Ju po chuan kan lo nga kang che ti in anin biak na an ti top zui bok liu jeng hnunga lo ding reng doctor ning chuan alo hoi le chu kek chu alo pe wata liu jeng po chuan lom thu soin akal son zui ngal an ban nu chuan liu jeng chu akara lutin tlan chwa atum zui maya ma se doctor ning chuan lo ti ding in vo ina a motor tlan khap ani thu soin thamai turin aron nge na liu jeng po chuan poi ti bik lovin anin phur chuak zui doctor ding po ron lang vele in doctor cheng akara chu mu chuan rang takapanin passenger seat na chuan awa chu ve zat doctor cheng chu alo phok viau sana kha alak thule adu to lawe mu ati thu chu asoi ngal pang doctor ding po chuan adu to lo thu soin aron chuan ve chan chu vo in lama ape ta wang khan ngai dam ron di la tum thu chu asoi ve ngal boka doctor cheng la chuan fiam thu alo lak sakin ati el kwale ngala doctor ding thinter tekin atwa le to lo nge idu le min tlo ve mai ro kaluwa hian ti in anin pot buaina samaye doctor cheng la in kuthak chu alo du der bik si law amang ang hle zoka nurse pahni ten lo mu in an ron au chu la ma se an chhel ngam lawa atopa doctor ding du thu sam kha hetiang arang hian a thlen ka be sei ngai lo ti in ngai dan dang nein an ka san zui ta da ya an thu soi she pha ti sha takin an ni pahni po anin thla zui mak doctor ning te building ko tan thlen chuan liu jeng chuan doctor ning la thu reng chu a chuak don lowem ni ti a zota doctor ning chuan ilo lut ve don lowem ni ti lo zotin ning jangan ke ka le sak thu le a aya anu shwai ho tur le a birthday lom ho tur atiam thu chu asoi zuya liu jeng ero angoi zui renga doctor ning bok chuan I local thei don lo chuan a thalom kalo soi fel mai don ya ti zui nwa nwa in a seat belt a phel chu liu jeng ril runom le lo deuh si chuan a local tur thu chu a soi le ta ringot rang tak chuan doctor ning chuan seat belt a sheng tha zui le ngal chu liu jeng chuan a mel vak ringot inan lu chuan ning jang churon tlan vatin apa chu aron wish ngala doctor ningan chauka apa chetla a mu ero chuan a top chat thunga ning jang chuan apu chuan ei tur siam sak cheu thule kek po a le sak thu lo shilin fridge a da ti thleng chuan alo shil ruve sar sara doctor ning chuan a pom na atanga da thla in tunge local ve en turin a shila
kusil tur le in thak turin a room lama chuan a lu zui tangal ning jang chuan anu mu chuan alom le hle a liu jeng po doctor ninga pa nen chuan in chibain doctor ninga pa chuan ama aya a mel tha thu te chuan a fak luam bok ning jang an kusil tur ra alo tir chuan kalsonin apu chuan ning jang chu alo kau wata apa thutna ko mu tur ati in ama chu apa zo na chuwa abula ama chu chule in apa bula anu chutir ve thung thei tur chuan a shela ningjang po nopang atalau chu alo she thiam na samai apu in bola tura a shil le chuan ama to ka alo ti ve wat wata liu jeng ron let ve po chuan ron pui ve chu atum nga la doctor ninga pa chuan alo dang wat liu jeng ne na chuan an chale tuem ni ti ina zota naute dang nei le wat tura shilin ningjang chu abula om tura adu thu te asoya liu jeng chuan nuam ti vak lo hian azir lai mai ani thu chu alo soi nangin apai ro chuan in nei le wat wat tur te chuan a shil sha ma engkim a boi pui thei vek thu te po asoya liu jeng in a chan le ma chuan ningjang aron in rol ta hlau zoka zanji anei don chuan ningjang chuan fing takin anu le apa te chu a thu dun tir ta nge ya apula chuan alo thumbs up zeu bok doctor ninge ro apa chu ala be tha thei me ulawa liu jeng le ningjang omlo phaise chuan zanja po an kil dun thei haula wang ti tur ang khop hialin an in la sang ni in alanga ma se lim tlang tak chuan ningjang zara an e hau ve thei tamai bok Dr. Cheng churon langin party na hmuna chuan alam ve na samaya Dr. Ding nen chuan ankal dun ni ngei tur ani Dr. Ding po kil khata ama in zu alo in ve mek bok mi pa pakhat hian Dr. Ding churon nain alaka rem chang lak tum chuan alo be na sa le a Dr. Dingero in alo ngai sak du der lawa amu ta fu lo sa bok nen chuan a haulet na opo a ring viawa Dr. Cheng chuan ron mu vatin a ron tlan phei thwaya pakhat pa po chu akal son ve ta sham Dr. Cheng chuan in beng dai tura shilin zu po chu a in tam to thu shilin a tauzia a shila Dr. Dingero in aman ka pek tir lawang che a ti maka Dr. Cheng la chuan lom tak hian an in pui ngal ngot boka Dr. Ding chuan zurim tuya ti chin zia te soin arima sha chuan phurna anei chin thu te a shila ma se apa thu soi chin Dr. ni tura a pian thu a shil chuan a bo rak hi britak po chu a sha thiam thei ruak mai Dr. Cheng chuan Dr. Ning chungchang chu soilang le in engwanga du tlat nge ani ti te chu azota in vur ang le kani thu le ne adu wang chawani ti ro ti in azot le a Dr. Ding chuan theina anga to thu soin chung beng dai tur chuan vur vot takama mo thu te alo shil le nek Dr. Cheng la chuan a sha thiam lo thu soin waiter ne na zuvo chatak botol ni dilin Dr. Ding in rin ma chuan abyang avade saktawang wanga phur taka alua ti chet vel te chuan Dr. Ding po chuan amel ta reng ringot liu jeng te in lama chuan anu le pa ba ka Mr. Ju te chuan zanje ei turin an lo ngak thap to a Mr. Ju phone chu ron ri in liu jeng ani ti a sha chuan phur takin ala ngal liu jeng chuan zanje ei tura lo ngak lo mai tura shilin ala boy de uthu chu a shila Mr. Ju po chuan a poi lo thu lo shil ve in zanja ei khama apa nen ches an la khel tur thu te le alo la nga don thu chu a shil bok liu jeng ero in ngak lo tur a shilin nidang aya alo tai don thu a soi le a chuti lai chuan ningjang chu apu in bati chema hun to bok nen anu ko tur ati chuan atlan thwaya apan na bati chem to don thu chu liu jeng chu a shil lang langa liu jeng po chu lo bu ngatin phone chu an da zuya liu jeng in do ka na kil nu chuan ningjang chuan light ava off le a bati chema a apa wish siam tura an ti chuan no pangani lo thu in alo chang maka Dr. Ning chuan ama pa chu ala mel thadu vak lo bok
Mr. Ning po chuan a hre thiam anyang ning jangan truth or dare khel arut lai chuan ngoi ringa thawin TV ava enta da ya ning janga game soi po kek zai ma chuan Dr. Ning le liu cheng chuan an han khel pui le a Dr. Ning chu a chak lo ma saber truth or dare ning jangan ati chuan dare alo ti vata anu liu cheng fop tura a dare ro chuan anin mel shuk ringota chuta a thak le du thu a soi thwaya ma se ning jang chuan zona zo mai tur shelovin anu liu jeng chu zona anayem ti in azot vele thunga liu jeng chuan in ngai twa de tin chuta doctor ninga mel chuan ama chu doctor ni tlakin a sha mt in azot ta me a doctor ning chuan mel zokin o ti te in a changa liu jeng chuan adu khop lo mel viau nangin engma a soi zui lo round dang khel le ning jang bokin a rut chuan liu jeng chuan alo o sak le maya ma si chumi round chu a chak lo ve ta thung ning jang chuan truth or dare alo ti ve thwaya liu jeng pon alo chuta ning jang bok chuan apa chu adu mt in a zot ta chat liu jeng te hnung lama chu Mr. Ning chuan atupa chu arun thumbs up na saviau bok liu jeng chuan a chang mai lo bok nen Dr. Ning chuan bati chem hlum chu arut vata kek chu ei thwaya ngai thu alo soya ning jang ero in lo phal lo viawin anu chu a chan nge angai thu le do soi chu adik lo ani thu te chu soyin a chang ve tlata liu jang po chuan hun kal to ngai to in voitam aril ru alo ti nat lai te angai to kira ta chuan adu ngam to lo thu in a chang zui ta bok ning jang chu apu bula vatlan vatin anti dan tur zoite in avazot le a apu chuan a sha to lo thu le ngai dan anayem ti alo zot le ta ning jang po chuan alo nei bik lo Dr. Ning le liu jeng te ero chu ei do kan kil chuan ngoi rengin an chudun ngot ngot thung party na lamron lang le in Dr. Cheng chu a rui mel to tak zeta Dr. Ding ero ala in control thei fu Dr. Cheng chuan lulul viau lo tur shilin Dr. Ning chu Mount Everest ang mai ani thole anin hla thu shilin engwanga tumtlat nge ani ti te chu azot le a ama chau chu khove la tlang om chhun ani lo thu shilin entirnan ama pu a om ve reng thu te ni khat sia a chi palon tur a hun a man tur thu te shilin adu sak mel viau Dr. Ding ero in ama ang mi sha thlo lo chu angai ven lo thu alo shilwata Dr. Cheng pon hwata ala bik chuang lem lo Dr. Cheng phone ron rik chuan pona beturin a chwa san le ri a chumi hnu loka chuan party music chu ron topin mi pui ho chu phusa vut bokin chen kha chuan doctor omem ti in an aula ula boka Dr. Ding chuan lo sha in rang takina pan phei zui ngal ama lo ti boy tu kha chhuata engma shelovin alo mu a chan pa chuan alo kaula ula bok Dr. Ding chuan boy pui vatin atluk ma a omdan te zotin a chan pa chuan a khu thu alo soi boka a en kwal nuwa damdo in lampan pui vatangai thu soin a kor om chu a phel thol sak ngal thwaya ambulance call turin a shil zui ta bok wages pakhat churun kalin private car in konga block awanga ambulance alu theilo thu alo shil le Dr. Ding chuan chuta boy pui mai lo chuan anun na in atwar theiti sha in amamo chu wages ne na chuan laksak turin a shil zuya ani po akal zui wat wages in arun lak nu chuan dam lo pa chu a thoto lo bok nen a om lam chu zoi muang le film khur taka zai sakin pipe te reu te arola anu loka chuan arun tho chuak ngal ta hok mai mi pui chu lomin kutan beng dar dara dam lo pa chan pa po chuan Dr. Ding chu lom thu alo shil mol mol bok Dr. Cheng ron lang ve che bokin makti mel takin aron mel ve a Dr. Ding po chuan nui sakin a thove ta hok mai Dr. Ding te in lam churon lang le in aroma chuan ngai to muk mel se thiana chu a ningjang chu abula ron kalin anu chuan bialpa na yemni ti in ron zo ta chot mai Dr. Ning chuan puitling chanchin ngai ven lo tur shilin muturin alo tirwat Mr. Ning chuan an thu soi chu lo ngai thlave vekin ani chuan bialpa anei ti na emni ti in lo zot ve wat Dr. Ning chuan tho hokin ningjang chu a room lama atir le thwai bok ningjang ro chuan kong kabul parda phena dingin aron la en ro ve sham
Mr. Ning chuan ning jiang khatiang kho pahlim kha ama a ala mu ngai lo thu shilin nu anei hi adang lamani ti in lo shil ve meka ami panen chuan engtiang rengi anin zui to ti in azo zui bok Dr. Ningero in atlai to thu shilin ho to zok turin alo shil maya Mr. Ningero chuan Liu Cheng chu mei chi thatakani thu le ama in a hlo to a tuna alo lang le a chan le mai a hlo poi thu te shilin a du lo ani lo thu le du le angam lo mai chawani thu shil non le in a hlo wang chawani thu chu a shila Dr. Ningero in ningjang chu kauwatin apu chu a ho to don thu le ron kha turin a shila ningjang po a ron thleng pheiwat apu nen chuan kongka thleng anin thla zuya Mr. Ning ne na chuan Dr. Ning chuan arun kal le don chuan kol masa turin a shil ve muk bok Mr. Ning chuan a chwa don chuan ningjang bula a thu cha kha a pa shil thei ngin lo turin a shil le a ningjang po alo bu ngat ngat apu kal nuwa ningjang apa ruma awa phei chuan apa Dr. Ning chu abana amitle in alo mu a kafapa happy birthday avati thu chuan apa chu alo phuna saviaw ron tho chuak watin makti mel deuh hian afapa chu amela ningjang chuan apu in soina huna nei lo awanga shil sak mai tura ati thu lo shilin apa bula chuan hanlon chhowe in alo pom wata ningjang bok chuan nakina chuan apu laka swalu tuk to lo turin angen zui bok iswal theilu tuka apu le anu le keima pon kan hlau thin che alom du che kan ngam lo ti in a shil ve mual muala inu laka ka swal thin mo Dr. Ningan alo ti chuan ningjang chuan ring takin o ti in alo chang waka ipu laka ka swal thina mo ti ya zole chuan o alo ti le wak chutia anga a om to don lo thu shil ve in ama po mi pano pang fel tak ni turin a shil zuya anin ti mu zui le tabok Liu Cheng ho po Mr. Ju chuan an kota alo la ngak renga Liu Cheng mu ve le lo kau dingin in beturin asom zuya Liu Cheng nen chuan an kalson dun zui bok Mr. Ju chuan Dr. Ning chu mi thatakani arin thu soin abula hun tam tak a man theya wangte chuan ti in asoya Liu Cheng chuan zan in lama ain nga thon tir wang khan pa ngai takin thu pha a choi zui bok Liu Cheng chuan neurosurgeon ani thu le doctor ani anga dakar somni pali chung kau theya omrenga ngai thu te shilin mi pa ngai chuan an pom thei don lo ti in a shila Mr. Ju ero in alo hnial wat thunga Mid Autumn Festival an man dun nuwa thil thleng te nen ani chu angelwar angmaya angai thu a shil zuya Liu Cheng po chuan hlim takin ana ani thu le ngai ro pui viau lo turin alo shil ve bok atan chuan mei che thatak takan om cheu don thu a shil zuya Mr. Ju ero in chung ho aya adu thu chu alo shil tlang ve mia ma se Liu Cheng chuan pa ngai tak hian in zom na lam in ti boi tira du lo thu le ana a chan ve chau thu te a shila Mr. Ju po chuan kashialom ina ichan ve chawa ti in asha thiam thu shilin lungai lo tur le ati boi don lo thu chu a shil ve bok ma se beidon ero atum me lo viawa atlai to thu soi zomin an ho zui tabok Dr. Ding le Dr. Cheng te ron lang le in dam lo kha dam do ina an lo da fel to a apa ngai le tabok nen chulai hmuna omve doctor nen chuan an chuak phei zui bok doctor chuan omlo ula chu abo ral nge yang ti in a shila doctor an ni ve thau mo ti in azota eng department nge an ni te azot bok beya lammi an ni boka Dr. Cheng chu Dr. Lar takani thu Dr. Ding chuan an soi ri boka Dr. J chuan a shat ve ve thu alo changin a ming le a department omna te anin shil nuwa lim takin anin mang tha zuya damdo inan chwasan nu chuan Dr. Ding chuan lom tak hian nunna an chan ve thu chu asoi chuaka Dr. Cheng po chuan in tulam kan ti le do nem ni ti in alo somwat Dr. Ding ero in adu to lo thu suin manga ina lama twan lo chu thil yan tham lu to kani lo thu a sha chwa thu asoya Dr. Cheng chuan Dr. Ning chu aban san to do nem ni ti in lo zot wat Dr. Ding po chuan
alu honga adu lo chan asha chwa thei miao lo wangin alo ti a aman adu chan chu milar takani wang mai ani thote a chanchin engma asha chan lo thote alo soi ve boka chung thil engkim asha chwa thei nan chuan dam lo pa khan a pui thote ne na soi bok Dr. Cheng nen chuan hlim takin an ti ti suya a topa phei chuan Dr. Ring chuan cho ala lei sak tur thu chu atiam ta hial